Aw vawiin October ni sarih nia pa ho pastor siam in en teh ang hei patlar an mau chik a bei rang khawp mai a a chhuat hruih phah tur umm hruih dap tur pati ke pawh hian hei lo chik zo chiah tawh a chik tam khawp mai hei umm kan driver ania ni hi mau chik na. Kan mau chikah hian hei min chik pui teuh a a put lampang min phurh sak zel bawk a vawiin chu min ti hahdam khawp mai a Parintharan pasuar zem tur a lo chik a hei sei khawp mai a. Ani pawh hian chik zo chiah a he lamah hian paduam an hnang a lo hlai a a tawnna vel tur a hruih hi mau a dawhkan kan tum a chung a rel vel han phuarna tur chu han tawnna tur chu hnang a lo hlai a ni. Lalraman hei zem zo tur an phel vel a an siam vel dawn a ni pazawla hian hei a phak rak vel hi lo phah a a khaina te lo siam vel bawk a. Eng eng emaw mouse ah chhungin lo khawih a ni a hmunah a bul thu ah lo tang a ni hei chungah hian Parinthara leh Papana an awm a Papana chung a rel an siam dawn a hei. Ka tum lah ka sawn a tikhan chuanin a ti rual vek zel. Khi a chung khaina ni pah turin aw a chhuat khaina ni pah turin a chungah a rel a dah leh dawn a ni. Eee chhuan thar military in buh chi le khu mep mep mai a eee nuam a tih hmel siauh siauh mang e. A zem chu an dah ve ta a khu a hnuai lam hi an la peih lo deuh a a leihlawn a lawn chhohna tur nen peih ve tep tawh e ni khat thawh lah chuan zo ve thei tawh mai ang chu maw. Rinaiin lo hau tak ve zek zel mai a fasuar han siam pawh hi umm a PK leh Patlana te a phel chep lam hruih kalhna tur an lo siam a hei. Pati ke hian vawiin chu nu ho a han dah hmasa a chutah min hruai ve leh thung dawn a. Pazuala Pazuala a suar zem kual zo pawh hei. Thingpui lo in chawl tawh a ni. He lamah hian parin thar an thingpui in ve dawn chiah bawk a he hei min thlit kep hlawm dawn a ni awm hi maw e khai hei kan hotu pa ber mai vawiin a inbual hmasa thur mai a. Kan thingpui in dawn ve leh hian ani hi e patlan alo inbual hmasa tawh anih te e a tha e inbual te hi fai na ania a han inbual fai ser hi chuan kan zang deuh a a kan thil then thlum te pawh hi a reh bik a aw haw kawngah nuthlawi te pawh an hmu thut mai thei a inbual fai ser ser hian han haw sela a tha ang eh papan a lo thleng phei ve leh ta a hei. Lalrama hi enge a ni a fasuar siamna bang aw fasuar leh lawm tur a lo rel leh nghal a nih hi. Aw ka sazu ka hmuh chu a kawng thar te ka hmu a a hniak pawh a la mawm hlap a thar teh mai nia a mei hmawr ka hmu hman vuai a pati ke an la awk se tha ang ani nitin kal deuh ania buh pawh hei an seh ve sep sep a a la nasa lem lo a anih dan tur angah la ngaih theih e.